Jor sahi thing zai manga sumdong thin ni in asum do na chuan atla cheve meka beng lama alon lak rul tur nga ve le in thithut se banga dovina boral don ani maya banga chu changka na alom tia in hnemin asum do na lama chuan rilru apezuala pawalai hausa ni ma se ba anga ema wang chuan a hring nun dairi hi babu ani ber mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in sum lo sham ang u pahaw sa jor sa chuan a farnu agatha ichu va mu in an bulok anu la pakhat sakor chung chuan zai chu an thlira jor sa chuan chelo ti hle in agatha ichuan serina yani so Colorado lamatanga local ani so achung te in kanga wangin an boral vekti in arila jor sa chuan a vawikhat muna atanga ngai zong ngalin serina ichu sakorin a uma aram nuai mi omlo na muna chuan va in muru in jor sa chuan ani na le adin muneng kim chu arila a vawikhat muna hel nuai ngal popin Serinai po chuan alo nar theih big lova an vawikhatin hmuna in stratut in nuam an tinghal ani jor sa chuan serinai chu ho ngalin anin mangai ngala a in lama hruai ho tumin serinai po chuan alo nar theih big lova jor sa bialnu masa racheli chu mu in racheli chuan jor sa fa alo paya serinai chuan kanin ton mathil thlenga chuan soi theih kanei lo kapom theih tho chatia hrilin jor sa chu anei luya racheli chuan jor sa chu a fapai na ni ma se nupui aron ru kho wang chuan jor lakati thei pakhat ma anei lova serinai hian jor sa hi a thin lung zong in a mangai bok jor sa hathok thrim pakhat chu rulin chukin an buai pui ngala rul tur pai tam chi chu an thinglak na an thu soin serinai chuan mu kan nei chuan rul chu aman thei mayang ti in an buaina chinfel dan tur chu alo soya apasal sumdo na po en kol puitum ngalin serinai chu mothar ni ma se hron tur nu le pa nei lawa wangin athu ngal ang reng khop mai jor sale a hnuaian hathok mai kalale galowaya chuan an thinglak le tur soin galowaya ho chuan an la a thinglian le rhol tak mang chuan sumsiamin jor sa ero chuan anupui tharbak alangai tu theilova anupui chu zantin hlami lova stratut thinin a imbul lai te hian arem chang e mai ti in an tile ringot thina serinai po hrisel ve hle in an nupa hi an om mai big lo ani jor sa chuan a sumdo na huang zau zelin mipui lampon an sapota anupui thar chuan fa apai mek thu hrilin jor sa po ahlim viau maya an pani chuan impom vongin serinai chuan mu ngai tu in an thinglak na hmuna rul chu mu chuan ala a serinai chunga lomhlom hle in mihaw sanupui ni athlin ang reng khop mai Michael chuan Brazil rama jor sa ram le chu puin anin kar thalova jor sa chu Michael chu an ramwana hmuna ka phlum makin athuk rungala asum do na konga amadal thei tute chu athat lova kembela chuan jor sa tual thana lo hre thoin sheriff ne na chuan Michael bo thu alo reporta jor sa chu him thein mi ho satan chuan tual tha athiang ani bermai serinai chuan apasal chu duat taka en kolin apasal son thak po chu ngai sak aphal lova jor sa chuan racheli le ason fa chu mu in fapa aneya wang chuan a hlim viau maya rachel tenu fa chu anupui hriat lovin poisa apeve thina serinai chuan engma hre lovin apasal laka athik thu a cheve khop mai jor sa te na thok galowaya chu in hliamin a hrei man na lama a che suala a koti hliamin serinai chuan a lo buai pui ngal vata a om dana diklo ti chu hre thein doctor an pan pui ngala serinai pompo chu nuam lovin doctor apan ve a doctor chuan I hrisel na a thalo ema nawi chiat ani hitia lo hrilin serinai chuan a turna ve khop mai serinai chu apasal jor chuan hnem ve in
naute te chu kan nei le mai dona lawm ti in a hnema serinai ril runa chuan note khumtura isiam kha vo chevek ro tia rilin thai boy jorsa chuan a vo chenga la galowa ya polo dam to in jorsa tenu pa chu a ring hlel trana jorsa chu tual that anga anga ya wang chuan chik do tranin kembel pun serif chu amuwa michael abodan chu serif pon lo chui ve zelin aruang po an la mulova jorsa chu ache sualani chuan man mak an tumbok galowa ya chuan keite chikhat hian kan thinglak na hmuna mihring taksa penga rom puthin ti in jorsa chu mei nei deuh takin a hrila jorsa chuan a tual thana chui chu in a mayang ti hlau ve le in keite chu ka hlum matum bok serinai chuan a pasal thomhno hain thri pakhat a mu chuaka Rachel tenu fa chu suma petrin ti hre chuakin a ril ruana vongvonga a pasal khovela ami pahmanga iberin meiche danga boipui ti a hria chu a ril ruana viau maya Rachel chunga chuangai tona thalo punga lin galowa ya chu a thurul puya a pasal lo chu pui ve tu anga angai Rachel chu da bo mak atum bok serinai chuan a pasal hne na Rachel chungchang chu soidu lovin ama chi angai tu atur chuan a hrila Rachel tenu fa an bo thu soin jorsa chuan a boipui nga la zontuma a chuak chu serinai chuan zuin jor chuan a rek krepa serif mu in Rachel tenu fa umna azota serif po chuan hrebik lovin galowa ya khan Rachel tenu fa chu rail station a amuwa Rachel tenu fa chu tlan chemanin galowa ya chu jorsan athata sakei po chu kapin anin beya jorsa chuan a thi ma thatin a thi ve nga la serinai hne na apasal ruang fiatura hrilin serinai chuan an in a hala ama po in tilum ve ngalin jorsa tel lova dam kha achak big reng lo